Evelyn and Mireia channel ah kan lo let leh ta e. Tun tumah hi chuan unau mipa pathum tih thawnthu kan ngaithla ho dawn a ni. Hmanlai hian thingtlang khua a Dasmana ah hian Arko leh a nupui Tina-i te an cheng a. Arko chu an khua a hotu niin leilet zau tak mai hi a nei a. A nupui chu a hmangaih em em a, pangpar ti lei sakin present te a pe reng thin a. A nupui rai puar lai chu a ngaihsakin a enkawl tha hle a, a leilet te pawh a enkawl uluk hle bawk a. Nikhat chu an naute neih hun tur chu a lo thleng a, a nupui chu damdawi inah a hruai a, a nupui chu nasa taka dam lovin pumna a tuar bawk a. Arko chuan theihtawpa a nupui chu hnemin lungngai lo tur leh a dam leh vat tur thu a hrilh a, Tina-i pawh chu nau neihna room-ah an hruai ta nghal a. Arko chu pawnah thuin thil tha lo deuh deuh te ngaihtuahin a rilru a lo kawm a. Darkar rei vak lo hnuah chuan naute tap ri chu a hre ta. Nurse chuan naute chu a rawn pawm chhuak a, mahse nurse chu a lungngaih hmel hle a. A mit a mittui tling chungin naute chu mipa a nih thu leh naute nu Tina-i chu a dam chhuah zawh loh thu Lehpuia tih thu te a hrilh a, Arko chuan a hrethiam lo hle a, a nupui thihna vang chuan a rilru chu a nain a lungngai hle a, tuman an hnem zo lo. A hna leh mawhphurhna te chu kalsanin hun eng emaw ti chhung chu a unaunu chuan a fapa chu a enkawl sak thin a, a fapa hming chu Simon a ni. A unaunu chuan a u ngui tak mai chu a leinat em avangin, Hlim leh hi i phu alawm, tin i fapa hian enkawltu a mamawh bawk sia, tinge nupui dang i neih leh mai loh tiin a u chu a thlem a. Arko chuan, Enga tinge, khawiah nge kal i tum? Tumah nupui a neih ka duh lo, a lo ti a. A nau hmeichhia chuan, Khawiah mah kal dawn lo ve, mahse i fapa hian enkawltu, a nu anga hmangaihtu a mamawh a ni, a han ti a. Nasa taka a thlem avang chuan a u pawh chuan a rim ti ve ta a. Kar rei lo te hnuah chuan an khua a hmeichhe pakhat Donna-i chu nupuiah a nei ta a. Donna-i chu hmeichhe fel leh ngil nei tak mai a ni a, Simon-a pawh chu that taka enkawlin a fa ang chiahin a en a, chu chuan Arko-a pawh a tihlimin a hma anga pahlim thei tak a lo ni leh ta a. Kum a liam zel a, Arko-a pawn chhungkaw lian tak a nei ta a, fapa dang pahnih Ryan leh Rodney te a nei leh a. Donai chuan ang khat veka hmangaihin tumah duhsak bik a nei ngai lo. Fa dang pahnih nei mah se, Donna chuan Simon-a chu a treat dan a danglam chuang lo va, Ryan leh Rodney te hnenah chuan Simon-a chu an unau pahrawn a ni tih a hriattir a duh lo va. Arko chuan a fate chu leilitah hruaiin mihring lem chu sava te hlauh turin kum tin an siam thin a, a fate chu an tih theih tawkah tirin hlim takin an awm ho thin. Rannung leh sava hlauh scarecrow chu tam tak an siam a. A fate pawh lo puitling ve tawhin Arko pawh chu a lo upa zel a, a fate chu a boral san ta a. In lam hna leh mawhphurhna te chu Simon-a kutah chuan a innghat ta a, a huan te leh a chhung te chu a enkawl a. An khawsak te pawh a lo nuamin hlim takin an cheng ho va. Simon chuan a nu chu kawr thar te leisakin a duat hle a, a nau pahnih te pawh an duh zawng tak a leisak bawk a. A chhung te pawh an lawmin Simon-a hnenah chuan lawmthu an sawi mawlh mawlh a. Chung thil thleng avang chuan an thenawm tlangval unau pahnihte chuan an thik em em mai a, ruahmanna siamin Simon-a chu an unau dik tak a nih loh thu sawi chhuah a, an inkar boruak tih chhiat sak a, an ram chu chhuhsak then an tum ta a, tichuan an lo hausak theih phah an ring a ni. A tukah chuan an thenawm tlangval pahnihte chuan Ryan leh Rodney te chhuak tur chu an va bia a. Simon-a thil lei sak te zawtin an unaupa dik tak a ni lo tih an hrilh a. An pa chuan fa hmasa a neih thu leh a kuta thil engkim an dah thu te chu an hrilh vek a. Ryan leh Rodney-a te chuan mak an ti hle a. Simon-a chu an unaupa dik tak a ni lo tih an hre lo va, chutia thenawmten an han hrilh takah chuan an ngaihbel zo ta vek a. Simon-a chuan an thil neih te a rochun theih nan thil thar ti leisakin a tlawn vel mai mai ni turah an ngai a. An thenawm tlangval te lah chuan mi duham tak a nih hi tiin Ryan leh Rodney te unau chu an fuih pawrh a. Anni lah chuan thenawm tlangval te thil ruahmanna hre lovin an lo thurualpui hle ringawt a. Tichuan an thin a ur ta em em a tih dan tur an ngaihtuah a, a nu hrilh turin an kal ta a ni. A nu chuan chu thu an hriat chuan a chhawng hle mai a, Aa viau teh suh u, in unaupa hi a hma a sial reng reng lo tiin a lo hau a. Unau pahnihte chuan I dah bo a nih loh chuan keinin kan dah bo vang an ti a. An nu chu a rilru a hah hle mai a, Thil eng emaw ka tih a ngai a ni a ti a. Thenawmte thil tum chu a hri tlang vek a, buaina chenfel dan tur a ngaihtuah nasa hle a. Zanah chuan mu lovin a tleivar a, a fapa te leh an thenawmte chu zirtirna pek dan tur a ngaihtuah a. Zanah chuan a fate an mutthilh vek hnuin hlauthawng takin a rawn au chhuak a, Rul rul tiin a au a. Simon-a chuan, Enge ni? a rawn ti vat a, a nu chuan, Ka fapa, rul kha i ka a lut lai ka hmu a ni a han ti a. Chu mini atang chuan chaw ei thei lovin a chak lo tial tial a, ni engemaw chhung chu engmah ti thei lovin nilengin khumah a thu thin a, a hnuah phei chuan khumah pawh a thu chhuak peih lova. Chutia an u ber a awm takah chuan an unau pahnih chuan an mission an zoah an ngai a. An thenawm tlangval te lah chu Simon-a a chau hle tih an hriat chuan an lo lawm hle bawk a, kan ruahmanna ang ngei a ni tiin an ram chu va zauh turin an kal a, hmanhmawh takin huan hungna te chu an sun a. Ryan leh Rodney te unau chuan va tihtawp tumin va kal mah se engah mah an lo ngai duh lo va, an thenawm ten an bum tih an hriat chuan an zak ru hle mai a, an nu hnenah ngaihdam dilin pui turin an va ngen a. Kan tihpalh tak zet a ni, kan tihsual kan hrethiam tawh a, thenawm te thusawina zawng lo dah pawimawh lutuk lo tur kan nia, Simon hi chu englai pawn u nia tlingin min ngaihsak em em reng a. Tiang hian awm lo se, tun ang hi kan thleng lo tur, an ti a. A nu chuan, A dam leh thuai beisei phawt ang, tiin a lo hnem a. Zanah chuan a fate mutthilh hnu chuan rawn au chhuak lehin, Rul, rul, tiin a au leh a. Simon chuan chau tak chungin, Khawiah chuan nge a awm? a lo ti a. A nu chuan, I ka atanga a rawn chhuak leh ka hmu a, a tleng bo tawh e, a ti a. Chu mini atang chuan Simon-a chu a rawn tha leh ta a, thil te eiin a lo chak leh ta a. Ni khat chu a huan ina a va kal chuan an thenawmte chuan ram an lo la hek chu a va hmu a. Tih dan tur a hre nghal mai a. An khaw hotu hnenah va kalin A dam loh chhunga an thenawm ten huan an lo ei hek dan chu a va hrilh ta a. Chutia Simon-a a chhuak tih an hmuh chuan an thenawm te chu an hlauthawng hle mai a. A lo let leh lam an hmuh phei chuan an lo phili nasa hle tawh a. Engtin nge kan tih ang tiin an buai hle mai a. Tichuan an khaw hotu leh vengtu thenkhat an lo thleng bawk a. Thenawm tlangval te hnenah chuan kan rualin rawn kal ula. In huan hungna saw dah let leh vat rawh u tiin an hrilh a. Tichuan, hremin tan inah an khung ta a ni. Chu mi unau pahnihte chuan entawn tur tha tak an zir ta a ni. Midang buma an chanvo ruksak hi a tha lo a ni. Unau pathumte pawh chu a hma aia inpawh leh zualin an huan chu an enkawl ho ta a ni. A tawp ta. Kan channel te min lo like a, la subscribe lo te in awm anih chuan min lo subscribe sak leh vek turin kan ngen vek cheu a ni.